Sazukolay Hilton Makcho Kumsang Khazakua Somriat Pariat Kumkhan Mual Khoram Chu Lova Kan Neya Lo Nei Po Kan Tamin Anom Po Nuam Khop Mai Kan Thenum Pumana Tele Purwai Tinen Chuan Thlam Sasang Lo Chuan Thlam Pakhat Lian Tok Tak Kan Sa Kanom Ho Veka Anom Po Anuam Thei Khop Mai Bute kan la zoba atheyang ang inlama kan thenzo to nuwa chuan pumana le purwai tenen chuan sajukwa leitum chuan zat khadriak turin kan chuak ta thlam omna tanga hnai ber pumana bu buak to na sa chuan tlai thim thet vela chuan sajukwa chu kan la ya akwa chu awanang a chuan saju chu anlo tamjek maya somnga bor vel chu kan man to Thlam lama kan chausan le ria pariat vel chu chomya mantur chuan kan chhuma chono nga kan chhum lia cho chu kanei zui le tamai ani chote kanei kham nuwa chuan purwai lo lama chuan sajukwa lai tur bok chuan kan chhuk thazui le ta nga la purwai lo hi chu azau lovin an bu buak na chuan sajukwa engtham aum lova heta hi chuan lai po kan lai chuak tlem deuh ato bera chuan kalo chu lai tum chuan bu kan vuak to na te chu kan han da sona kalo chu azau de uboka rinai tak chana kuwa po lo tama kan han lai nuwa po chuan sajukwa chu aloin po zel maya purwai chuan mak chu ati deuh nge ni lai to lo mai te chu asoi chen mai Pumana chuan apoi em lawang chumo tin alai lui zela atopa chuan mihring phumna tana thlan kan layang chen vela thuk hi khuar kan lai chuak hlon maya pumana chuan a thalo tok mai I ho nga nangu aron ti chuaka keini chuan upa berin chu tianga ti ta ka chuan nial thu om hek lo le kholampan chuan kan ho zui ta ni chutia kholampana konga kan lai chuan Pumana chu thole khata konga chuna let tok maya khuai nan zukron taimoti turang mai chuan ain hiat nok maya atal na sangang mai keini chuan kanwa boi pui thuaya hemi nuwa hi chuan tluang takin kan ho zui le ta ni kong tluan chuan engtin ma chuna om to lem lo ma se heta sajukwa kan lai tang hian tong moi lo ni lo se mi pa ngai chu aphak thei ta reng lo maya achang le ina aum rengemo anti lai te chuan daya te mi chuan anlo mule nol thina kapa chuan kan thil tonen kim chu min zo ta ke chuan engkim ka hril nuwa chuan pumana po chu azwal tul mai si atai rewak po an ring to lova kapa tenen chuan kan lo lama kan sajukolai na kan no le tak chu kan hai chuaka makdeu mai chuan chuta chuan Pumana ruang chu alo omani chu zual ko turin ka kala ruang po kan zon hota a hredeu hlek ten an rin dan chuan khatia sajukwa kan lai laya mihring leng to vela alowin lai khuwa dom kha huai hobin anlo seranianga huai ho thin rim chuan pumana chu an thata kan ngai ta ringot mai ni kha thil kha tun thleng hian a chan riat alani lovani Thei kumli huai kei hi luilama chetlat nuam ti chi le luilama po hian van nei thei ve fu mai kania lo cham soi turang roi po hi kana nei me lova voi khachu keini aya kum som vela naw dai tur so manen chuan thei kumlia len khang za tum chuan tu thone khama chuan kan kal zuya thei kumli hi kan khuwa tang hian darkar thum kalvela nia amun kan thlen hi chuan rinai takin kan thleng ma changel chuan buk tu te chu kan hanzar zunga kan zar zowa chuan alama bokatin kan pahni chuan kan len khang ken te chu kan zar leya kan zar zowa chuan buk lama kan phei leya erong te kan bol zuya kan bol zowa chuan cho chu kan nei zuya chutia cho te kan nei lai chuan kan chaklama hian engemoni soi thom ni om tak phun thum bulbul mai chu alo ria
ke chuan ke in ngal wata ma se engma ka hmu lo wangin ka hruai pa chuan a hlau ka hla box sia saba ram thoma chuan ka pu sakta ni chutia choi khama arei moi tok kan chol hnuwa chuan len khangin tur chuan kan kal zui le ta nga la rinai tak chuan sangha po chu an lo tama kan man ve nual to mai soma po chu a phur khop maya buk lama kan va thlen le hnuwa chuan meite kan chhema kan sangha man te chu kan rep zui ta zana ro ni tak tak to boka kamulai chu soma omdan mak taka wang chuan ka harta zuk mai aban chu ding chung chuan alo pharawak ka bak maya abula kan din chuan ke chuan mutur chuan ka tia ani po chu amuzui ve le maya keipo kamu hin zui le chu ni mai ka hria kuk thoma oma wang chuan ka har le ta zuk maya soma mutna kan khoi chuan soma chu alo ta reng reng lo mai le chuta chuan ke chuan buk pia luka aliam ka hmuna lama chuan light le chemnen katlan liam ve a kan zui zel chuan theikum likaya chuan soma chu lo ding reng maya ke chuan soinok nu pa hian buk lama chuan ka hruai kir le ta ni buk kan thlen hnuwa chuan kan mu le maya chutia kan mu chu zan khuwa mai chuan ti boi tu om lo chuan kan muta atuk zinga len khang kanen chuan alo ok thale khop maya zan khatal chu aria le ka cha ka bangin soma bula chuan kan la ria tur thu te chu ka hrila ma se mela chuan enge motak hian acha ka bak to lo nge ni hemjana tang hi chuna tong tlem ta ema han biak po hian arul to kang tak tak bakin min chang to lo ma se ke chuan alunga lenga niang ka ti sak maya chuna kan mut hadam hnuwa chuan kan ria top na tur ni boka tin zan lama entum chuan soma chu erong bol turin ka tia ke chuan kan buk kai mai sangha chu len chuan man kalo tuma chum khovel chu kaman to ome erong te kan bol zo chuan cho te kanei ta nga la cho kanei la chuan kuk thom po aron ri chuak le ta chutia aron kuk chu arwal chuan soma chuan a chuan lam chu en reng pa chuan aron kuk le chi atia chuan a kuk na lama chuan atlan ta dai mai le ke chuan ka au zuya ma se ani na chu atlan zui tanal nal bok nen light le chemnen bok chuan ka zui le ta chutia ka ba zui chuan lui kama chuan uchang vela lo ei lai chu ka ba mu ni chu ka ba mu ti ria dual chuan thei kumli lama chuan atlan chowa tui chunga chuan azuang lu ta dai mai le ke chuan athi thei mai tonin ka hria ain vai chau hnuwa chuan ka wa hnuk chuak ta ni awoma te kan nem lo lo hnuwa chuan alo har chuaka ani chu luak bor bor maya uchang ni om tak tak te chu luak chuaka chutiang te noi kan ton ta ka chuan buk lama buk chuan kan chuk tha zui le ta soma po chu amu hil ngal bor bor maya ni chutia kamulai chu kan buk bulvela trap thoma wang chuan ke chu ka har zuk maya kan ngai thak chian chuan mun te na tang chuan an lo chuak ni ber chuan ka hria annuwa trap thom chu nui thoma alo chang le a ke chuan theiangang chuan kan hawa ma se an phur zual sau nge ni ama aina sa chuan thom chu an lo chua buk te chu an ran soi ta chiam chiam mai soma chu alo lamu ti ka hria chuan ka tho huaya buk pon lam te ka bain chuan sangha kan rep na mai kan tua chu zong pianang nei ni si ma se mihring hmelang taksi chuan alo pe dar avek mai che le dan tur po ka hria lo lai chuan chaklam kan hoi chu ni chin mai ka mu pa ngi mai khan milo mel khur mai ni chu chumi rual chuan ka ke a chuan kut bot thlur mai chuan min mana lui lama chuan min hnuk thata mai ni chu tle mali deuh kan thlen hnuwa chuan min han hnim ta tak tak maya ke chu ka thingei dona ka in ngai to a pathian thu ka hria tangang te chu ka ngai to chuaka chumi hnuwa chuan min hnim tu po chu abo tam maya thok te hanna le ko kokin buk lama chuan ka let le a soma chu ka kai thowa azana zan chuan len khang po chu su ta lo chuan kan ho zui tanal nal mai ni
khamitruma ka thil tuna tang khan kei chu ka pian thar pha ta bok saku kham tuna karon soi tur saku kham hi tun ma deuh chuan saku kham an tia hian saku hi an tam hle thin ani ome chumi awanga saku kham ti ta po an ni renga saku khama hian sa pon tamin sawa lam phei chu niam te te a hian an riak du le nga la mi te pan ber po ni thin renga tai khat chu saku khama chuan sawajan riak ka tumin ka vakal vea ka ba thlen chuan thom ngai thak pa chuan kan ngak thim zuya chutia ka nga thim nuwa chuan ka chhak maya thoma oma wang chuan ka pan chho zuya ka pan chho nuwa chuan vahrit pachal zet mai chu ka si de chuan ka han en pu ngal thuaya ka tum chuan ka sidai chu kan kaw ngal rapa ka kap ngal dur mai ma se ka fu lo ti hria tak chuan om na ngai a chuna la om reng maya chuti nga voi thum lai mai ka nuwa po chuan atlak thei tak si lo wang chuan ariana thing chu kan soi cheya hemi nuwa hi chuan athlok chuak zui tanal nal mai ani hemi nuwa hian mak deuh mai chuan keima chu boruak ri tak mai chuan min chen chil maya konga ka kal lai chuan engemoni ron tla phuar awang chuan chunglam chu ka hoya ma se arsi chu alang ut mai bok nen kadara min lo farna ka in nak chuan thisen ni om tak chuan min lo far lo ni chumi ka hmurual chuan nunglama chuan padian em mai chu ka ba mu thut maya katlan zui ta dor mai chutia katlanin thlan mual ka thlen dona chuan ke chu ka kal zel ngam ta tlat lo maya thlan muala kal tlang lo chuan kanin chu ka thleng thei do no ti ka hria inti huai sen chopin man mo tak chuan katlan zui tang hek mai ma se ka ngai bel wange thei hai buk nuai tang chuan milo en ve reng chuan ka ngai tlat maya ngai tua zui em lo chuan in chu ka thlenga kanu chuan ibaron ho ma ve alo tia ke chuan kadam sam lo thu chu ka hrila in bual tur chang kalu zui ve ngal bok chutia ka in bual lai te chuan min en reng tu omang tlat chuan ka hria ka thil ti pianga min en reng tu omanga ka hria reng thina wang chuan karil ru lama po nasa takin min ngonga cho te ka ei thei lova thakhata liam meu phei chuan ka taksa chu a che to ema kanu le pa te mang ang chuan pastor te min ko saka karuma chuan dar ka ni vel don kan tong tai nuwa chuan keima kha ka thol hok ni ber khan ka in hria minen reng tu anom nia ka hria thin na zong po kha are zui ta bek mai ani hemi nu tang hi chuan keipo in pian thar phanan te ka manga kausan lama te kein man ve na sat pha ta ni puzira te hi kan kom thlang mai oman nia ama hi bia kan wamin in po kanin po viau thina kei hi kanu le ka pa in boral san doa u naw jing upa ber kania kanau te ro aizolama le kha zirin anum ve thung heti lai hian lo lama kanol ri bok ne kho chung lama chuan kom deuh chot maya puzira chuan tu khat chu kuaria kal tur chuan kain hi milo ben sak deuh teo atia ani chu kal zui tamaya chuna choka ba la chuan puzira in chunga tang ngei mai chuan thori soi ri chu alo ri chuwa ka ke chuan puzira la kuaria kal boxia tunge niang le ka ti chuan ruk ru te hani karina wangin ina chuan ka zuk chuka kanen chian po chuan engma adang lam na phei zong ka mulo chutia puzira te in bula kom reng na chuan kan thenom no siami chu lo kala puzira che sual thule anin sing saka ngai thu te alo soi chuan puzira bula kal phot chu a tha hria in ke chu ka kal zui ve ta thingtlang ti taka du huna motor man tur hek lo le chutia motor man tur te an buat sai lai chuan a hliam tur lo chuan puzira chu aboral zui ve le ta aboral zana chuan darsom pani vel thleng chu kameng ve a kanin hi talakal na pa ngai om lo wang hian
เล่นชัวสันเร่งจีนีโลบางอินกะโหเลทัวยะจุดยากะโหกะมูจูดานนิเวลฮันิตาโอเมกะหาร์จวนคุมงลามะมินนุงชนจงะมีดิ้งเร่งจุกะมัวไลเตกันที่เอ็นนัวจวนเอ็งมาเพจุกะมุเลจวงโลจุดยากะมุเลเจ้าตียจวนอามาชูนามะอุจิระอินชูงะกะทงเสียตังจีไม่จวนอารอนทอริเลตบอร์บอร์ไม่เลเกจวนกะเหลาตังเอไม่เฮติได้เฮียนกะละอุปลุตุกเหลาเนนอตุกละมาจวนกะปีเตจูสิลไม่กะดูตาทำวงเหลาจัดจวนกะมุจุยะมาเซเฮมิจานาฮิจวนทอมตังลำเอ็มตองโตเหลาจวนกะมุหิลจุยเวตานีอตุกละมากะปีกันสิลจวนกะปีจวนอดัมสำเหลาถูเตจัวโซยะเกจวนมานีอินหันเรียชัวสันริงวัดโปอัชฮัลวะกะเรียตะวางินเรียเลจุกะตุมตัดทบะจานะคุฮารินาเตกะกัลจัวจวนกะมุจุยเวเลมายะสุติยะกะมุจูบุงเบลตารีวังจวนกะฮัรหลุลมายีนิดังอาจวนสะจูฮีอมเวทาวมาเซเฮติยังฮิยันอันเจ็ดไงโลวางินกะเหลารุเลมายะบุงเบลตาอินเวียตุมะกะวะกัลจวนกันเจ้ากาลมะตับชะกาจวนปุจิรังไม่จวนกะจบเมทิงเราตัวมจงจวนมิลงเมลกุลไม่นิจูเบียกะตุมจวนนิจวนสอยดัวในเงอางจัววะกะเรนจูอธิมจุยงาลมุกไม่บอกจุมินัวกะเรนตอมเลจวนปุจิรันิอมตักโปอลาโบเลไตโตไม่จบเมตจุมักเดไม่จวนอินดาดานปางไงจวนเราละอมเริงมายะจุมินัวจวนทอมดังลำเอ็มอมจุยตากศิลวะจวนกะมุจุยเลตานีเฮมิจานจันขัวเฮียนกันินหน่วยเฮียนอรุมรีเตอมาอตุกลามากะปีจวนมิรอนเรียปุยะเฮมินัวฮิจวนปุจิรัตหาเฮียนมิรอนโลงายตามิอลวานีอาหุนไลขจวนอัลลาอมดูเวคบมายีตุงเอขานูขากุมสังขจักวัวสมเรียปังกุมขานกันขดลักลำเด้งสูรมัวจูลวะกันเทียเกนี่เหลาฮีอบิงเดวินาอมากันรินหายจวนตู้มาอนุมลวะกันไหนเบรโปกันอินการะมัวขัดบาลวะอมาจุดยาอินละมากันนายจวนหลังวันเขาจวนกันเราลำปังสังหารันชวนสัตทูเลสังหารรัวจูสมดีเวลไลอันนิโอเมหันติจวนเกนี่จวนบูจูเสียงตัวกันจันโลกันเราวางินอัตลายจวนกันเรียกลูดเวเลตั้งหาละโลกันเห็นจวนอันสยังตักจวนสังหารเจนนูจูอโลเบลทาหุนมายะเกจวนกับบุยในตัมบกะอินทิโดนขเปตีนกาจุกตุมรูเลมายะหลายละมาจวนสังหารโลชัวนัทหูอาคารประคัดละมาจวนจางตัวจงกะกะละเรย์ปกละจางเหลาตียจวนไว้มิเตหิอันทอกอุรไม่จุดที่อันเราถอจวนเกจวนให้ไงฮีนี่ฮีมาไล่อุปหวินซาเลียนอันชัวดอนจวนไว้มิเตชวกทรีนันติขาตีนกาดานตัวเตจุกเราสวงตัวนัสตกมายะจุดที่ขานลำแกนเรื่องไล่จวนนุลเมลทรายไม่จูเราชวกหลุดมายะไอ้ใจดานาจวนมิชิงปังไงนี่อมตะกันนี่มาเซเบงอันไหนมีอารมณ์ไม่นี่จูมักกะติมาบางจวนทำนมาจวนกะเฉาสนะกันทำฉักลำอันเราชวนมุนาจวนกะจางเลตาเรย์ปกละจางเราทิ้งบุกเจ้าอารมณ์ซอยเจลอยมายะทิ้งบุกลำเกนเรื่องลายจวนกับบุลาไม่ลำทุ่มองเวลและกะจวนขาไม่เชียบุกขาเราดิ้งเลเร่งโตอารมณ์นี้ลายจวนกันเอ็นเชียงเวกะมิชิงปังไงเงยจูนี่จุมินัวจวนสากะกะรินโนวางินทำละมาจวนกะเลสันจุยเลตาเฮมิทุมะโลกันในนาฮีไว้ขัดมาสังหารขานมินไอสักจุยตามิอโลโบกขมิทุมะกะมิหมูคะตูตักนิยังโมเชียนโดนทิลตอนมักโจจุดที่เชียนโดนเลนเดงไลโจอันมิงะเก่าตัวนมาบางินโง่เร่งจวนทอมนั่นลำโจอันที่เร่งมายะอันนี้เร่งไล่จวนปะขัดจอกจวนทอมันเรียนนั่นละมากัลจูอารัวละจุดที่อันกัลไล่จวนเอ็งมาดังลำอันมุลวะทุยโปอันละกัลโลชาวเลมายันตุ่มจวนอันบุล
lungpui chunga ke hniak lian zet pahnih chu alo om reng maya chu hniak la chu arana la re lo ti hria tak hian arana hnuah chuan tuite pawh ala luang ngiai mai makti takan en reng lai chuan anaw zawk chuan horot ta chung mai aupa zawk ero chuan tlawm thla ka ti ve deuh nge ni ho mai chu alo la du lova chu tianga an buai viau lai chuan tuilian thawm ni awm tak chu alo ri thla le ta anin sa seng wata ma se reitok phangan nga hnuwa pawh chuan tui chu arun len tak si lo wangin an chhuk le a an chhuk hnuwa chuan an chho zuya an kal to na lama tang chuan an ron nui tawar war mai ni chu chutianga an ron nui vak hnuwa chuan pakhat zawk pawh chuan a hlau ve deuh to ni nge yang arang chuan an tlan zuya kongpui an pawh chi atia chuan an ha lutuk chu an thaw hloi mai anom reng lai chuan lal hming hlu ron ti thawm chu an hreta ano pang zawk chuna lo chhawna aupa zawk chuna lo hau vat bawk kal le vata ngai ti chuan hria an kal zui le ta ma se an sir lama te chuan kong tluan chuan thawm neu le trap thawm te chuan ati buai reng maya khatianga an ho hnuwa kha chuan voi khat ma lui lama hian an kal le ngai talowani ka accident dan kha kumsang ni pakua khan kanau chu nurse training turina tlin ve hlo wangin baira bi tang chuan aizola thla tur chuan kan kala lelan man katuma wang chuan zinga po ma taka kan chhuwa ka chutia ti fel tu neu te kan ti fel zo chuan tlailam darli chu ari der to mai ke chuan lelan ka du wang chuan ka ho le ta mania han ho ta ka chuan rinai tak chuan ka lo tlan chaka katlan ring lai chuan kan hnung lama chuan min pot tu omang mai chuan katlan hlei thei ta reng lo kan hnung lam kan nen chuan engma ka mulem lo wa anua katlan le chu speed metara somli vela katlan lai chuan min le pel tu ka mutatlat mai le kong koi ni ngal mai bok nen ka mu chunjom talowa ka thil ton dan chu thil dik lo ka ton ngei karina wangin ka ngai po thalo viau mai chutia ngai thalu tuk lo ka tlan ring lai chuan ka ma mi ang bok khan meron le pel le a tun trumero pahni an nia mei chia chok chuan min pel rual chuan min ron mela a mel po azia viau mai chutia min pel hnuwa chuan launa chuan min tuama chutia hlau tak chunga bike ka khal lai chuan ka maluka chuan pitar pakhat hi alo lang thut mai sut ka hlau ema wang chuan kongsira chuan katlului ta tok mai ani ka har chhuale chuan dam toina kalawom towa khatia ka accident kha motor ve wak te chuan milo muwa mun him lam dam toina milo hruai lo ni anchunga po kalom khop mai khami ba kha chu keima chau chuan kalong ran ngai tami alo bok huan dhlama ka thil ton mak chu kei hi huan lampang siama eizong thin ka nia hetiang hi ka tuina lama nia kumtluan hian huan lama kariak mai thina kar topa cholni mang turin ka hoa thotan nia kain pulut le mai thin kan thenom pa dam lo wang chuan kan nu chuan kariak tur cho phalo hle maya zanin po adai to khelong mai thei atia wang chuan thotan nia chuan riak lut lovin dam lo in lama te chuan ka leng ve boka kan dam lo po chu rinai tak chuan ma so na atu lama phei chan tlangwal viu mai atlangwal viu ta ka chuan tin huan sam tur kan nei nga bok nen kariak lut ve le ta karialu chuan nidang ang tho chuan huan te chu ka sama ka sam zo me chuan khuwa po athim don suar to ke chuan e rong chu ka bol chhun zom maya atuk lama chuan tui khuwa khoi katum to ni chutia ka mu chu dar som pahni arita o me engemo ri ruai oma wang chuan ka har zok maya ka thorwal chuan kan thenom pa boral ti chu ka hre thiam ta thut mai chutia ngai dan te ka nei ta hnuwa chuan kan nu chomran kol ve le che boka ho ngal ka tum thu te ka hril chuan kol chu kan da rual chuan
kan thlam chung chu engemaw avomang mai chuan aron riseng seng maya arik zorwal chuan thawm chu re le mak maya minute khat vela riang tia chuan thlam chhaklam atang chuan ka hming nge mai chuan miron awa ke chuan min aw tu la ka hre chiang bok ne kein siam sok soka ho tuma kein siam sok sok lai chuan thlam kongka chu aron in hong thut maya alo lut mel chu lo mulo maina ron lut chu anum nge ya apian ni om taka chuan kan thenom pa nge kha ni hlawvio maina kein ti huai luya hei ithi ti kalo ria kalo hodon che ka ti chuan ani chuan engma soilo chuna chuak zui le mai boka mu tuma ka ba zon zui po chuan engma ka ba mulowa keipo ka ho zui ve le tanga lani khami tuma minot lo ba kha chu ton soi tur ka nei tami alo bok kum sang ni panga kum khan ka thian pa lal thana nen zana chengkol mai cher che turin kanin thurwala heti hunlai hi December thatan tir lampang ani towa khati hunlai kha chuan ram ngo te la thabok nen khuwa chu wat thatik tek thei takani tunlai anga te chuan chengkol mai cher chit an ti bo hian tos lai tha tak tak ken tur te han nei towa tui chunga chia powa chemai mai lo tur te an nei nuk to hloma khati lai kha chuan mei cher dik tak mai mauda patanga siam ngei mai kha kan mang thina tunlai nga po mang chu an la thin tho mai theye ma se atam jok chuan tos light hi kan mang for to in ka hriani ti chuan keini thian dun chu chengkol mai cher che tur chuan kan pahni chau chuan kan chuak ta hetia kan chuaka ti hian khuwa tanga kal kan ni lowa chhun lampanga so thing kan chowa chuta tang chuan cho te zana ril tram thuta ei tur tin kan bok ngal thap boka chutia kan chuan nuwa chuan lui chu dar kar chan ve po tling lova kan thleng thuaya hemi kuma kan lo nei na lampang hi lui nai lampang ani hrim bok ka thian pain kumdanga atam thinna mun asoi tang chuan kan handap chho tana asoyang tak tak chuan mi kal chu an lo la om vak lo bok nen aman po kan man thangal hle maya tin chengkola po chu an lo pui ting tlang bok nen aman po kan man hnem chak khop maya kanip kin te po chu azat ve don chu kan man chho tuang tia chuan kan hnung dewa chuan mi chengkol khor ve ni om tak an lo tong chho nau thomang tak chu kan hreta lal thana lampang chu ka ba hoi phei thuaya ani po chuan thom chu lo hre ti hriat tak chuan kan kal to na lui thang lampanga chuan alo thir ve vung mai boka ka ba awa thian pa tu tenge niang le kan khuwa mi te hi an ni ve mai lo mo an lo ni chuan ti te mejuk pain kan lo ngak do nem ni kan khuwa mi te han ni lo poin kan dap chho ro langa ni mai lom hei chengkol hi tu vak mai na dap me lowa kan nei khop chu kan man tho om sia ka batia ka duam vak lo hrim boka ka thiana po chuan nia khilai lungpui chunga khian kan thlen chho huna mejuk pain kan lo ngak don nia ati ve mai bok ti chuan an lo lan mai hun ngak chuan muang chang chuan kan thian dun chuan kan mabak in chung dung chen vel tak chawani tuang tia chuan kan han dap le te ya chung lai vel chu ali khan chu aremin kalvel pon wam boka kalpa thei tak hi niya kan dap chho zela lungpui kan soina lai mun mejuk cholna kan nei na tur kan thlen chho nuwa chuan meite chu kan tran ngal sok soka kanip ken chu kanin mai po chuan kan chung kwa chau phei chuan voili voinga me abak kan ei zo lo wang ti turania ka du khop chu ke chu atling der thoni ti chuan kan han thu wanga mejial po kan zo don to tia po chuan kan thlanga mi te chu an laron lang thei reng lo maya kan mei cher te chu al eng ve reng bok nen mei cher hek e mai ti te tlem dap leila hei kan me khop kan man don to tho boka chuna kan chaw do bok sia zanin chu irei lu tuk lo mai te ang ka tia ti chuan kan chhak lampang suarli kan ti lampanga chuan kan dap chho le tran ta chungla ya chuan
เตลมชวนเจงกอลโจอันโลเฟเรเดวะบากะอัตเลมปนเตลมเดวบกจูสวรลีจูเรโลเตะกันดับโจทัวยะเฮตียกันดับเฮียนลุยกวงต้นเวเวียลุงบังจูกันดับชีนะกันเชียนโดนชวนอินไหนตะกะกันนมเลมโลวะอินช่วงดงเจนไอเซตัวมากันอินหลัดตีนานิโจจุตียกันดับเชาเซนไลชวนจุไลสวรลีจูกันดับเชาโจจันโตตียชวนสวรลีต้นตีร์เมจิอัลซัวกันจนนลำปังอาชวนลุงเลียนตักมายาลียาตุยอันหันเดงเปิดชัวยังรีจูกันเรตัทุดมายากันปนิจวนกันพูดูนจกมายากันทั้งลำปังจูกันหันเอนะจุตียตุยเปรินะอเปรหูนะเมจิอัลซัวกันชุดนลุงปุยเตโปจูอาลูหูพงมายีจานาทิมชาบกะจุตียไม่เชิดกันหันเอ็นจวนอาจุกเอ็นพากะมาเซอเดงตัวเรามังเร่งกันมุลวะลัลธนาจวนตัวเต็งเอ็นลีอินโมลามีขัดยังอินตีใช้นะหุ่นปนิเราฮีอัติลุงะเก็บปจวนเอาเวเลมลงไม่ละกัดหินจอริมเวเล็กไม่ชัดเตะอินซมโดนปนอินซมเวไม่อมจุดยังจงแค่ระทอมหันในคุมจูอัจูเราก็ติขบมายามิชิงบากันนี่กริงเราชิมบกะกันขัวมีเตตัวเอโมมินเนลเดตูเตหันิตากินตีนจงกายโรกัเชเวดูเลมโนวะจุดเดียมินิตงาโดนกันไงจานหัวโปจวนตู้มาอันนหลังจวงโนวะกัเชียมบาบุลาจวนติเตอิดับเลไม่เตียงกติยากันดับเลตานีทุยโปกันดับระวังเตียจวนมักตักไม่จวนกตักซาจุกะเกโมรับจังจวนตุยกันได้วางวดนิสีโลช่วงริลลำปังจังวดเรียเรจวนมินมันเฉาจันตัดลัดไม่เล่อตัวป้าเพจวนกันนุ่งจางรูจูโจเฉากติไม่ก็หิดเฉาอะไรมายะกันลู่เห็นเฉาโดนอเพจวนก็ข้อมูลเตจูอาเฟียเราเวกนิไม่จวนก็เสียตุยลำปังหอยจวนก็กูนะไม่เชื่อจูลุยซีระลุงปุยจวนก็วเจปะก็กุนงอยมายะก็ขัวจูอารมณ์สิกจุยงาลัดไม่จวนก็เชบกะลัลธนาจูโลกัลถวยเตกติยาก็จงไปลายจวนก็ตักสมดานเวลจงจูก็สิลงาจงบกะจุดยังเตทุตกอมจูอามักปกติขบมายาอันนี้จวนก็เจงกลก็มันซาหูจงจูมินโชกะไม่เชื่อโรเกจวนก็ลักเกินไปเววางินกันชักะปุลีนัทามน้ำปังจวนจลเฉาเราจุกันตุมันนี่ปุลีนัทามกติฮีโลในนัทามนี่ละวะพายทามันนี่ยะเฮงนายฮิจูขสันเดยมีเตอันรัมมันนี่ตัวมาเซลุยเตฮีกันกัลงุนเววางินตูหวนเลตูทามเงตีโรฮิจูกันเรจียงเวคบไม่ปุลีนัทามน้ำปังจวนกันอินซอนโชวะทามกงขาดจูมุลฮิยันอันโลหลกะละกันหงะอาชูงจวนมุดบุลุยโตตักเตฮัลโลอมาจุงเตจุกันหันเทต้มถั่วกะอันตับชะกาจวนไม่เตจุกันหันนุนะกะขัวจูอาศิกนัสตุลไม่จวนกะเสียอันมุดบุลุยจวนหันลูกคนไม่จุกะจากะมาเซอาริมจูเชเดวตุกไม่จวนกะเสียหันมุดเวลจูกะติตาเลมโลวานีทามตับชักซีระทามบังเหงจงจวนกะชุมัวก็ไม่มีชิงวังวังะเมนริงวัดโปจูก็ลูจูอตินัดเจลวางินทิลเสียตักกันนิโตนี่ก็ขัวโปอลาสิกเซร์เซเริงมายาดำโดยเกณฑ์จางกันเราเชบกสีเราเน้นก็เฉียนป้าจวนดำโดยเตหินุเชียนในโลโมที่นั่นไปกวลทัดตาอตัวป้าจวนปราศัยเตมอลอามูมโพลิทีน่าอันคงชัดลับไม่จูอารมณ์มุชวกล้นมายาอันนี้จวนอิเลย์เทียงติโรฮัตติยาตุยกันปายซาเนจวนกันเลมริสตกมายาดำโดยข้าอาทิยังเงอันละช่างตีลำปังเร่งโปกันไงตัวมันโตโลวะกันมาโมนาสานตัวมาวางจวนกับไอตกมายนี่จุดเดียทามชงกันชุดเร่งลายจวนทามหัวจวนมิชิงเงฮารัมสานิโดนกันเชบิกจิโลวะอันโลกัลกวลเชนมายากายเทรนโซนัทเลนับเปียงจวนอารอนคูลุยกติโดนเงอารอนคูขัดชีนะกัดเชียนป่าลัลธนาจวนรังตักเขียนกงขาดจูบะหงะไม่เองทำชูงะกันไม่เฉมเองนะเองจะวริงกันเยวางินหันเนนซุยบักนาตัวอมเฮกโลเล
ตูมานมสีโลอรุณติลุดเลนุงนุ่งทรีนะอันทามหิเมทายินเตียเจตูรันิยาอันสัจขบมายาเกจวนวกลดูโตสุเองรำไซมไม่นิยังกติยามาเซจุติยกเชียนปาบกละอรุณชุดเลนัวโปจวนไว้นี่ไว้ทุมโดนจุทามจุอันโลกลหัวเลียกายเจนโซนาจวนอันโลคูเลเคร์ทรินบกะลัลทนายโรจุวกลโตโลดุรกตินัวจุนกลโตโลทงจุติยังจวนจิงดาทุมโดนเทงจวมินกลหัวละจุติยดำโดยกันในตากาจวนเกยปกะเจียตาวิวมายาลัลทนาจวนเชียนป้าติเตจานินจุเฮตาฮิยันอิชุมุไลวาโลโลไม่เตียงหันโหโดนินลักโลโตเสียอปอยตีมอินวมซัมสีลวะอรุณตียะเกจวนปอยกติโลโทจวนกะโลชางะติจวนเมลุมไอจงจวนกันชุมุตานิเฮติลาฮิยันจิงน้ำปังดาลีริดอนทุกโตโอเมจุติยะเมลุมไอปากันชูจุกันโลมุฮีลันิงเอยังทามจุอรุณินโซยตะตักไม่นิจูอันทามฮิเมทาอินเตียโดนันิกติโตค่ะทามเลียนทปาไงตะกันนิยาอบันเวลเตโปอินบันตานะเยอมโลตักเตนมังะขัดยังตะกะโซยเจเทดูจวนมิชิงปักขัดไม่ทิลติอันนี้เทอินกะเชลวะเกจวนลีรังหิงลินกังายาอาริอุรไม่บกะอินจุงนามะบอลโลไม่มรีละตังเองโลเวลเตจูอรุณเลี้ยงทัจุมไม่บกะลัลธนาโปจูรอนฮาระกันเชียนตุนจนมักกันติดูนเอไม่มาเซทอมกันชัวโลชิมะจันตีลำปังะขาทามกันลูเจียจังะทิลเทนดานเนนคานมิชิงโมรำไซโมเลียงหิงลำปังทิลเตียนิการิงจิโลวะกัเชียนปารินดานปอนีเวทาวการิงบกจุดยังจวนมินิทุมโดนไม่จวนซอยโจโลวะมักกันติดูนขบไม่จุมินัวจวนกันมุฮิลตามีโลวะกันชุดไลวาตะชักไม่ยันนี่เฮลุยกันกัลนาฮีโลกันในนาจังนะละโลกติโตค่ะกันชุงเตจุขลำปังอันโหเวกตัวจุดยาเรโลเตทั้งตัวรังอินสอยจานะโหมีอลวกันหันอมเตจุอันไงจูรุกจวนโลชาโลริลรุกขบมายาติจวนเกนี่จุวาร์จียนะขลำปันจวนกันโหตานี่จอยมีอลวะจันขัวมายาอมกันนิบกเนนกันริลจูตรามขบมายากันโลกันเทนจวนทายเอเทไม่ตัวรังอังเตจุกันหันดับกัวละเองหมดทายตั้งราเตจูโลละอมเวบกะเมียกันหันโรลุมถั่วกะติจวนอะไรโปจอลขมองลวินขนมปันจวนกันโหเลตานิคามิจานะกันเชียนตุนทิลตนค่ะมิชิงทิลตีนิเทยินกะเชลวะจูบางจวนตนเชียสังเตอินรอนดาชินังบกินเกยปอยน์กัตตนเลกะเชียทิลเตกะรอนตาหลังเวนีเย